thil nung hian du takin a thlanga thla le mei turin a vuan lo sin ma se hring nun hi pangpar ang ani si chuan tu hmangai na po hian chuai hun ala nei nge om sia ke chuan kumhlun lo tur hele a hian dam chung hi itan kumkhwa ka tiang o hring nun hun tok lo thlengin he khovel ral huna khup zong zong an thing chita lei zong zong anin puan hun chuan ka hmangai na chi hi ka puang ve nge yang midang ngai saksu ke ko om chung hi chuan a chen chu ke ana san nova ka humi ibla chuan mo om dan tu he she thang har a chen chu bula chuan neu tingin kalo om ni dei je I've been looking for. Show some love and more. What I just said, hey, you could be the one that I've been looking for. And this emotion in all that I do, light in the dark times, you helping me through. With every day that I spend with you, can honestly say that I'm better with you. I'm better with you, I'm better with you. Kithin lung min hlama ma se nan suat ishilawa eng tak takin nge minti nan ishi silaw kanat nahi mi cha thiam puidon silaw ma se hero law shibero o ke minti dat anga tina tu se iton be huna chuan thiam ve me yang nang mangai tak tak tu che chu